YouTuber ne na YouTuber zong ta ne na ka ngen du le ka lo soi du chu hei hi ani nimin pia zana khan in shiat swal wang le in shiat dik lo wanga in bat kai kan ni a chutianga in hmel huat na le in hmel mak na kan nei lova chuan an poisa ka balova ka poisa an balova khami te khami swal an ni lova room building room caretaker te an ni a le an hemi building an nathok te an ni a chuanin zana khan ke wine shop ba ka kala heta chuanin zingdar thumdar li thleng wine shop hi an hong thina chuan dar som pahnih vera ka kal kha ka chabi ka tibowa chuan chabi kal lovin ka in ka chhuasana karil ru ha box sia chan chu thilte lo bo ta se emo kha karil ru ha lu tuk ni chu kha wang khan i auto fare kha pe man lo khan ka lo tlan tlanga ka man mo lu tuk kha ka lo thei ngila chuanin ka lo thlen khan ka lo thei ngil bok nen khan auto driver la khanin min lo call mai lo khanin min lo call thei tho wa khata ka book na tang khan number om thawa he ta vakala in nei tu te khe building caretaker te kha ava shila ava puna keila khan ka vashelava khami caretaker te la kha ka voi khat mu na khan ni box si a ti khan an lo kala an ni la khan thate te khan min lo dil lo khan min lo ton tawak vak mai sia kha ta khan ka ngei dan khan ni ve ta chia lova khatiang zatni po tling lo wanga hanin ton vak mai zu ka ta ka ngei dan ni lo lu tu ka lo live khanya ka pedu to lova ka thina rim bok na hang ka pedu to lova ma se anak tu ka pek le thau chu ka tuma ka phone kha alo chat a che box sia khamizana khan ka va repairing tira tu na hian phone hi lo thatto ni chu chumi chunya chu wangin YouTuber te kha intong kam kha akal thui ma nun na hi pathian min pe kanya chu wangin I vai pon mi nun na hi chu an la du mei lo ni chu mo chu wangin I Facebook a in thil post kha I film khurula intong kam kha I lo control do ruti kha ka lo ngen do caption inda kha khoi takin achan chu a caption kha a turu lut tu ka mo caption kha chu arab thak to lut tu ka I vai pelin an pong swal ron do na ti te a room chung an lu khunga an that zui do nem ti te khanya I kha kha chu ani ta em lova I khatiang em kha chu athleng lova pathian zara I vai te hi hindu te muslim te polo ni ma se an fel ve em thina I andri ru hi thabe thina ni chu kan fel chuan an fel ve lu tuk ti kha kalo soi du a I ma se I film khur hi chonga ya achan chu muslim te phei chu religion islama kalna mo feeling fir fiak lu tuka kal thei an nia an sa khwana enge an bible thu an le khabu thiang him te kha an zom uchwa ka ni chuanin hei I thil poi do kha engma kha ti shen nei lo ti te kha chu kan sha ve thawa ma se azong kha an ni big chuang lo ani chu I tikha kalau soi du a chuanin vai bula han ka film khura ke po chan chu hei I namte le namtem te kan ni wang shim po hian I min zuam na china omba ka ke po heta ya han mania khosa ka ni a I mania ka ni a khata han a him lo na chin tam tak te po kha om ve thei tho na chungin tu na ri chuan pathian zara I ka him em a I ka in lua nei tu manager te caretaker te po kha ka chungan tha em ani ti kha ka soi du a chuan video caption kha I rap thak ma thei chuan I mi pui tam tak pon an mu to thawa I lo delete tu la ti kha ka du em an mani pon min nge na I lo delete la video kha min tia mo chu wangin I video kha thei chuanin lo delete tu la ti kha ka du a mi pui pon an mu vek to kha I mi zong pon an she vek to tho ani tanga ka room thleng bi lo kal chil to su ka ti to a khatia anga thil poi mo om ni chuan min lo kolula min lo shil to ru ka ti ni kha ke po khan chuanin chu ani mai
chu bak chu i soi tu ka nei lova min lo khong ei na te khatia min lo support zong in lo tong te kha ka lom a chuanin ma se ke po kha ka dik vek big chuang lo ani chu ka dik vek big chuang lova chuan i pakhat le a chuanin mizo welfare in rolangai lova khatiang thil ho te a khami aya i buaina na sa kha ka tok to a ka thei wang le ka tlin wang ani lova ka chak wang ani lova pathian zara i khang ai na sa buaina tangpon pathian zara i ka chuak ve to ni ti kha ka soi do a chu wangin kha te kha chu holu tuka mishing te hi chu engtik ni amo ni khathil thuwa kan la thidon tho ni chu wangin dam chung toite a hianin i khatiang angzong khan midang te timing chelawula vai ho te po kha mishing tho ania you are human being, they are human, I am a human, you are all human being ni khamo chu wangin video te kha i lo delete tula anni po annu pui fanau te an zak ve lu tuk themo khatiang wang khan annu pui fanau te an zak ve the kha wang khan youtuber zong te hena ka ngen du chu in video upload to kha lo delete le shamula ti ka du a ti kha ka lo ngen du ni chu chuan in lo upload du ani pon khatiang ang zong in enge i caption hlo lut tuk bon lut tuk ang chi kha lo da lo shamula chan chu pathian zara kanom na hi aral muang ka ti ni chu ke chu kalom em vai rama khumli ko ma i vai swal le englo tak chu ka tong ve tho ma se chu tiang em in kut min thak vai na na taka min la soi sakhi kala shelo ni chu wangin i video caption in da kha in post du ni pon YouTube ve la in no post chong du a in lo react du ni pon i react ro u post ro apoi me alo mo ma se i khatiang lu to caption horrible lu to caption enge negative lu to caption negative mei po ni lova super negative over highest negative thought ang chi kha atam em atwal tha na lam rong kai khanya i arap thang lu tung ni chu wangin kha chu i khatiang ang kha chu ka chunga thleng lawang pathian iswa krista karin chan pathian mingin tuma kuda ka thidon lo aman min hum hima oma chuan minom puini ti kha ka soidu a chu wangin khatiang ang caption rap thak lu tuk kha chu i lo da lo sha mula katan po kha na thalovani ti kha ka lo soidu a chuanin i anma ni vai po mishing tho an ni a pathian mangai fa te tho an ni lali soina mangai ten ni chu wangin lali swa mangai fat vek te kan ni kha chu wangin in video upload to te kha in lo delete le sham don nya ti kha ka du ani ka lo ngen du cheu ni chan va in ni te ni man tha vek ule van off thelo ve